Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 37 na. Thil tha lo titute avangin inti lungngai duh suh la, fel lo taka tite chu awt thek suh. Hlobet angin ah thlukin an awm thuai anga, hnim hring angin an vuai dawn si a. Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh. He ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang. I fel zia chu eng angin a chhuah tir ang a, i thiam chan zia pawh chhun lai ang maiin Lalpa ah chuan chawl a, amah chu nghak fan fan rawh. Awm dana vanin a dawngtu avangin intilung ngai duh suh. Ngaihtuahna sualte puitlintu avang chuan thinur hi bansan la, thinrim hi sim rawh. Entilung ngai duh suh, thil tih sualah a lo tlak mai thin a ni. Thil tha lo titute chu tih boralin an awm dawn si a, Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luah ang. Rei lo te chinah mi suaksual chu a awm tawh dawn si lo a ni. A awmna hmun chu en en mahla a awm tawh lo vang. Thuhnuai rawlte erawh chuan ram hi an luah ang a. Remna tenin an hmui ngil ang. Mi sawksawl chuan mi fel a phiar a, a ha a thial khum thin. Lalpa chuan ani chu a nuihsan ang. A ni a lo thleng dawn tih a hriat avangin Rethei leh Pathian te thlum tur leh awm dan dik te tihlum turin mi sawksawl te chuan khan daih an phawi a, an thal ngur an kuai bawk a, an khan daih chuan anmahni thinlung chu a thun ang a. An thal ngul te chu tih tlehin a awm bawk ang. Mi fel thil tlem te nei chu mi suaksual thil tam tak nei rei rui a chuan a tha zawk a ni. Mi suaksual ban te chu tih tlehin a awm dawn si a, mi fel erawh chu Lalpawn a tel reng thin. Lalpa chuan mi tha famkim ni te chu a hria a, a rochun tur chu kumkhua a awm reng tur a ni. Hun tha lovah an mualpho lo vang a, ṭam kumah te pawh an puar ang. Mi suaksualte erawh chu an boral ang a, Lalpa dotute pawh phu hnim duah ang an ni ang tih boralin an awm ang a, meikhuah an zam ral ang. Mi suaksual chuan a puk a, a pe leh thin lo va, mi fel erawh chuan mi a khawngaih a, a pe zawk thin. Malsawmna dawngtute chuan ram hi an luah dawn a, a an chhe-rawh dawngtute chu tih boralin an awm dawn a ni. Lalpa chuan an kalna turah thua thin a, a duhzawng titute chu a veng thin. Tlumah sila an tu hlen lo ang, Lalpan a kutin a cher reng si a, naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, nimahsela mi fel chu kalsan a, a awm ka hmu ngai lo va, a thlahte chu khawn phawk ka hmu ngai hek lo. Nilengin mi a khawngaih a, a puk tir thin a, a thla te pawh an eng a thawl thin. Sual kalsan la, thil tha ti rawh, tichuan kumkhuain cheng reng ang che. Lalpa chuan rorelna fel a ngaina si a, a mi thianghlim te chu a kalsan ngai lo. Kumkhua tan vawn thatin an awm a, mi suaksual thla te erawh chu tih boralin an awm ang. Mi fel te chuan ram hi an luah ang a, a chhungah hian kumkhuain an awm ang. Mi fel ka chuan finna thu a sawi thin a, lei chuan rorel felna thu a sawi bawk thin. A Pathian dan chu thinlungah a awm a, a pensan ngai lo. Mi suaksual chuan mi fel chu a en thla a, tihhlum a tum thin. Lalpan a ni chu ka ta a kalsan lo vang a, a ro an rel hunah chuan thiam lo chan tir a phal hlek lo ang. Lalpa chu nghak la, a kawng chu zawh rawh. Tichuan ram hi luah turin a chawi mawi ang che. Mi suaksualte tih boral a an awm lai chu i la hmu ang. Mi suaksual chu nasa taka thu nei a, a ṭona hmuna thing chawr duah hluah anga tawi bum lai ka hmu a. Nimahsela kawngah mi a va kal a, tin, ngai teh a ni chu a lo awm ta lo mai a, a ni ka zawng a, nimahsela hmuh thei a ni ta lo. Mi sawisel bo chu chhinchhiar a, mi dik tak chu en rawh. Chutiang mi tawmna tur chu thlamuanna a ni dawn si a, bawhchhetute erawh chu a ruala tihchhiatin an awm hlawm mang a, mi suaksualte tawmna chu boralna a ni ang. Amah erawh chu mi felte chhan tamna chu Lalpa lak a ta a ni a, ani chu man an lai a, an kulh bik a ni thin a, Lalpan anni chu ṭangphun a chhan him thin a, amahah chuan an tluk luh avangin mi suaksualte lakah chuan Chhan himna chhan dam thin a thu thianghlim kan sawi te Lalpa kan sa ta em em in sawmsak reuh theuh rawh se.